Waiting Shed min sak sak avanga hawnna programme te leh Uaile te hnena hlanna te pawh nei dawn avangin tukin zingah hian programme kan han hmang chawp chilh a ni a. Hmasain Pathian chungah leh kan bialtu MDC chungah khan lawmthu kan sawi a. Hun rei tak han hman na erawh chu ni lova chutianga ruahman em pawh a awm lova ih hun tanna ih tawngtaina hun siamna pawh hranin kan hmang lo ang a ih rilru te hun ka hmang a chumi hnu chuan bialtu MDC thusawiina leh Engemaw chanvo program hmang turin an sawm ang a, chumi hnu chuan a VCP te pawh thusui turin an sawm ang a, tin a tawp tawngtaina kha advisor te an lo kal lova amaherawh chu an zinga upa ber niin ka hria a, Pabika khan phalsak mai sela tawp tawngtaina a khana a ni nghal bawk ang a, chutiang tur chuan Winnie-a hian hun kan hmang dawn a ni. Hun thaw tak chu han nei ila, ruahmanna fel tak han nei ila chuan zaithiam te pawh han zai tir a, ropui taka hawn te pawh kha a chakawm hle mai a, amaherawhchu chu kan hun lei dan ten a zir lo va, hun tawi fel te kan hmang turah pawh ngai ila, ih hun ka hmang rei lo anga tawngtaina pawh ka nei hran lo anga kan ruahman danah chuan tawpah khan tawngtaina a hlanna leh a khanna khan nei nghal tur khan ruahmanna kan nei deuh va. Chuvang chuan hun serh pawh kha thanpai kan hmang dawn lo a ni tih kha ka sawi hmasa duh a. Tin, tukin zingah hian hei ka bialtu MDC ka rawn tawiawmtu te pawh rawn kal hmel te kan hmu a, kan chungah pawh khan lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Titi rual chuan DC te pawh member te pawh rawn telpui thei bawk a, kan chungah khan lawmthu kan sawi a. Tin, ZPM unit lam atang an hruaitu te pawh an rawn tel thei bawk hlawm a, an chungah khan lawmthu a sawi tel nghal bawk a ni. Tikhan hun ka hmang rei lo anga bialtu MDC kan sawm chhun zawm nghal anga an inthu leh tha tiang in program hmang sela tha nge an sawm ang. Pu Chairman leh YLA President ni bawk YLA OB te leh kan VCP leh VC member te leh helaiah khawtlangah kan thawhpui engemaw zat te Party lamah tin hei AOC lam atangin unit lama kan thawhpui te tin party lama headquarter a kan thawhpui te kan GS te vawinia hmasa berin chibai ka buk chiu a vawinia hian program tawi te helai hmunah hmang turin Kan lo kal khawm a ni a, kan duh thusam a ni chiah lo mai thei a, amaherawhchu vawiinniah hian sumsai taka program han hmanna em em chi pawh nia kan ngai chuang lo va, chuvang chuan hun tawi te kan hmang dawn a ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Hei kan hmuh leh kan hriat angin helaiah waiting shed a hming chauhin kan han buatsaih a ni a, Chu chu hetianga a hlanna awm lova han kalpui tawp a kha fel lo deuh hriatna awm avangin a hlanna program te pawh hmang ve ila tiin Vawinia kan program nei chhan kan chairman in a sawi kha a ni a. Vawinia hian thu tam tak ka sawi dawn lova hun rei tak han hman te pawh a chak awm viau na chungin tawitein hun kan hmang dawn a ni. Helaiah hian waiting shed kan nei a, a hmun hmain a zir loh avangin lian tak pawhin kan sa thei lo va, a hmun hma kan neih theih tawk chinin kan sa a ni a. Chulaiah chuan khawtlang mipuite pawhin hei ai lian deuh leh hei aia changtlung zawkin ti ta ila tih te pawh rilru a awm a ni thei e. Amaherawhchu kan hmun hmain a zir loh avangin kan neih theih chin chinah Tihian kan buatsaih a ni a, chutih lai chuan Thingkah Wile Branch te nena tang duna hei hi buatsaih a ni a, kan fan ngo ngo hian a daih vek lo ang, kan Wile tena tha an thawhna te a ngaihna an hriatna atanga he thil hi lo awm thei te pawh a ni tih te pawh kan hriat a thain ka hria a, tichuan. Hei MTC fund te kan nei ve thin a, amaherawhchu MTC chuan kan sum nei hi a bei tham em em a, thil ropui tak han tih theihna hi kan nei meuh lo a ni. Amaherawhchu kan neih chhun atangin A theihna chin chinah hma te kan la thin a, helai thingkah khawtlangah te pawh fund hmangin hma te pawh kan lo la tawh thin a ni. Chutiangin kan bial khaw dangah AOC lamah te, Mampui lamah te pawh fund hmangin hma kan la thin a. Chutiang chuan khaw thum lai mai te kan nih avangin khaw khatah kan neih zawng zawng hi a bel vek thei lo va. Chuvang chuan kan neih ang chhun chhun hi kan sem rual thin a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Tichuan helai waiting shed ah hian plan and estimate tih anga a drawing te awm vek thei a nih loh avangin kan sum neih ang ang atang a hmun hma awm dan a zirin kan siam rem a ti hian kan zo thei ta a ni a. Hei kan hmuh leh kan hriat angin helaiah hian a intar a, a sum awm zat chu cheng nuai khat a ni a, chu cheng nuai khat atang chuan kan thei ang tawkin hma kan la a, tha thei ang ber turin tiang hian hma kan la a ni a, tunah hian kan sum sen zawng zawng hi cheng nuai khat leh 720 a ni a, cheng 720in he kan sum sanction aiin kan hmang tam tawh tihna a nih chu. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, helaiah hian hemi expenditure en duh te, hre duh te kan awm a nih chuan YLA President hnenah engtik lai pawhin a en thei a ni tih kha kan sawi duh a, kan thil tih hi a lang tlang tur a ni, en ngam a ni tur a ni tih lai te pawh kha kan hma lam hun kal zel turah a pawimawhin ka hria. Chu chu a awm dan a ni a, engpawh ni se. He waiting shed hi mimal ta a ni lo va, khawtlang ta tur a ni a. A chhiat a thatah he thingkah khawtlang hi a mawhphurtu kan ni tih laia kha kan sawi duh leh bawk a ni. A enkawlna chungchangah pawh dimdawi taka enkawl a, a tih bawlhhlawh leh a tihfai chungchangah te pawh A neitu nihna rilru pu a kan enkawl a pawimawh tak zet in ka hria, chu chu kan sawi leh duh bawk a ni. Tichuan hei kan sawi tak ang khan MDC fund tlem te kan nei ve thin a, chuta tang chuan kan hmalakna Pathianin mal a sawm a, kan bial chhungah kan hmalak tawhna chhung chhunah a hlawhtlinna kan la hmu chho ve zel laia hi lawmawm ka ti a, tin chutih laiin he MDC fund hi private resolution-ah 2016 kum ah session-ah ka put luh ka private resolution a ni a, chuta tanga 2017 financial year atanga hmang chho kan ni a, chutiang chuan Tun thlengin kan la hmang chho a, he mi a nih avang hian kan hnathawhna kawngah te, hma kan lakna kawngah te ka theih ang tawka tha leh khawtlang tana chhawr na awm a, hman chhoh te pawh hi keimah atang chuan ka rilru ah a awm a, chutiang chuan kawng hrang hrangin kan hmang thin a ni. A lang thei ah te, lang thei lo ah te pawh kan hmang thin a ni tih laiah kha kan sawi tel duh bawk a ni. Tichuan. Helaiah khawtlang ah VC te kan awm a, YLA te kan awm a, NGO hrang hrang te pawh kan awm a. Hetiang ah hian YLA te hi kan chhiat kan that a, min sin hlawm tu te an ni thin a ni. Chu mi avang chuan vawinia pawh helaiah beitham te mah ni se helaiah hian kan YLA ten a enkawl hna te, a mawhphurhna te, a venhim te min chan sak se tiin YLA te leh thawk hoin hetiang hian kan rawn din chho a ni a. Chuvangin a piah lam zelah pawh YLA te mawhphurhna leh kuta dah kha a tha ber turah ka ngai a, tin kumin. Jubilee kum a lo ni bawk nen. Chuvang chuan YLA Golden Jubilee lawm nan leh hriat reng nan YLA ten he enkawl leh venhim leh a mawhphurhna an lak a hi tha a hriatna te kan neih ve vangin chutiang chuan ruahmanna te kan siam a ni tih kha min hriatsak te pawh ka duh bawk a ni. Engpawh ni se kan hma lam hmunah he khawtlang tan hian thil mamawh leh tul pawimawh tam tak kan la nei a, amaherawh chu vawi leh khatah kan ti vek thei lovang. Kan dinhmun te pawh min hriatpuitu te leh min hriatsaktu te in ni a, amaherawh chu kan theihna chin chinah kan theihna tlem hle in beitham hle mah se chutiangah chuan khawtlang thil leh khawtlang mamawh leh khawtlang tul pawimawh hi. kan ngaih pawimawh ber tur a ni tih kha vawinia kan sawi duh bawk a. Tin, hei bazar set ang chi te pawh kan mamawh hle mai a, a hmun hma vawiin ni thlengin kan la nei thei lo. Heng te pawh hi kan VC te, kan YLA te nena tang hoin a hmun hma te pawh kan la neih kan beisei a, kan nei thei nih chuan bazar set te pawh heng Thingka khawtlang ang ngei pawh hian dah tura hmalak te pawh kan rilruah a lianin kan vei em em a ni. Chuvang chuan bazar set kan neih theih ni turin ram te pawh kan nei a ngai. Chutiang tur chuan thawho na tha tak nei a, kan VC te, kan YLA te nen hma kan la zel turah kan beisei a, chu chu kan sawi duh bawk a ni. Awle, a bak chu hun tam tak ka sawi lo vang a, kan President, YLA President kha lo ding chhuak sela helai waiting shed hlanna programme kha kan nei zui dawn nia. Waiting shed hlanna khawtlang tana thawhpui duh tak Thingkah khawtlang ina tangkai taka kan hman atan MDC Area Development Fund 2024, 2025 atanga siam waiting shed cheng nuai khat man chu Young Lai Association Thingkah Branch kutah Uaile Golden Jubilee hriat reng nan vawiin date ni 11 thla kua 2024 hian lawm takin ka hlan a che. Hei hian a neitu nihna leh enkawl leh venhim kawngah mawhphurhna a keng tel vek ang. Khati chin kha ka sawi thei tawk ni se ka lawm e. Pu Ela Dingliana chungah Waila Thingkah Branch chuan lawmthu kan si tak meuh meuh a ni. Tikhan VCP kan sawm anga eng emaw lawmthu suina te pawh ni ang chu a rilrua thuam te suina hun nei turin kan sawm ang aw. Chairman, Lawm e. Leh tukin zinga Waila hruaitute leh Headquarter lampang hruaitute, zpm Unit thingkah hruaitute inzavai chungah lawmthu sawi duh a ni. Hei tukin zing hian a lawmawm ka ti a, helai an hmunah waiting shed thingkah ten kan han nei thei hi thil lawmawm tak a ni a, nichinah bialtu MDC hnen atang khan kan ngaithla tawh a, a hmun hma te duhaiin A lo zim deuh leh hei ai lian deuh a han sa dawn pawh ni la hmun hma ten a lo zir lo a, amarawh chu a amount hi ni la cheng nuaih khat kha a ni a, cheng nuaih khata hetiang tha min han sak sak theih MDC kan nei hi a lawmawm ka ti a, tin kan MDC hi a fakawm a, bial te min ngeisakin min ngeiven em em thin a, Mampuia te, Eusia te, Thingka te, Thil hnuchhiah nakin hnu zela hriat rengna tlak thil min han tihsak te hi a lawmawm ti a, khan Uailea te an han hlan a, a enkawl chhunzawmna te pawh Uailea ten leh khawtlang ten kan enkawl a, he waiting shed hi a nakinah chuan dan te pawh Uailea te pawh an la zawm tur a ngai la. A chhunga thil zawrh leh sasa ang chi te, khang tiang chi hrang hrangah te pawh khan uai leh ten dan te pawh la siam tur a ngai ila i khalai kha. Tin, i kha bazar set chungchang te, hmunhma te, tun atang hian VC leh uai leh te pawh hian rilruin kan dap a. A khawi lai hei nge bazar set hi nei thei dawn ila, siam ila tha ang a kan ti a, marawh chu tunah NH 54 kawng kal mek la zawh lo te a ni a, la fel lo tam tak a awm a, chutah chuan hun hma te pawh kan la nei hlei thei lo a, kan rilru chuan kan dap a, chung hunah kan nei hunah chuan Pathian zarah dam hur a, kan bialtu MDC a min la tihsak ngei ang tih hi VC leh ULA te rilru pawh a ni a, chuvang chuan a hmun hma hi Hma thiang bera han buatsaih a, neih te pawh hi kan tum a ni a tih kha kan sawi duh a. Tin, hei Vainia waiting shed nalh tak mai leh tha tak mai kan han nei hi VC te, YLA te, khawtlang te pawh kan lawm a. Chuvang chuan hemi waiting shed hi a enkawl chhunzawmna chu khawtlang mipui te kan ni a. A chhiat a that a silhlawmtu leh a cheibawl engkimah pawh Kan mawhphurhna a ni ve a ni tih kha kan hriat a tha a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuan Thawhawna tha te, inlungrualna te, inpumkhatna tha te nei chung zela he khawtlang tana theihtawpa ke pena hmalam pan zel turin kan sawm duh bawk a. Tawper nan bialtu MDC chungah leh Vawinia local khawm zawng zawng te chungah thinlung takin Village Council thingkah President aiawhin lawmthu sawi e, ka lawm e. An hun tawp lam an hmei chhunga VCP thingkah chungah lawmthu kan sawi e. Hun tawp kan siam hmain kha ban hnuah haw dar mai leh thingpui refreshment kan buatsaih a. Thingpui kha helamah a pek thei tawh a, tawngtaina tawi kan nei anga tawngtaina tawi kan nei zuah thingpui kha min rawn pe thei ula tiang kan hriat tih ni sela tikhan hun tawp kan hei mai anga Pu Ke Biakunga kan sawm anga an in tawngtaina min nei sak ngin hun tawp te min khar sak sela lu sawm ang u. Le, Pathian hmah tawngtai ni kun ang u. Lalpa kan Pathian, i thu thianghlim in a min hrilh angin eng pawh ni se kan thlen chin atangin hma i sawn zel ang u tih a min zirtir angin hei tukin zingah pawh khawtlang tan thil tha engkim nangmah in min thawhsak thin a. Tichuan khawvel thilah leh Kan inkaihhruaina hotu min pek te angin kan tana tha turin kawng engkima min thawhsakna hnuaiah thingkah khawtlangin ei waiting shed tha tak mai bialtu MDC kaltlangin nangin min pe a. Kan lawm em em a, tukin zingah hian i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Tichuan tukin zingah hian hei hei chauh hi kan duh tawk lova, Engkima hmasawn tura i ni duh angin khawtlang leh nangma mitena hma kan sawn theihna turin thil tha engkim min la kawh hmuh anga min la hruai anga kan tana thil tha min pe theitu tura i mi ruatsak te kal tlangin beiseina sang tak nen tukin zingah hian i hma kan lo kun a ni. Nangin khawngaih takin he kan program tawi te min hriatsak avangin kan lawm a, lawmthu kan rawn sawi rual erawh chuan Lalpa kan awm dan leh kan nih dan phung kan kal zelna turah i hruaina leh nangmah hriatna tel lo chuan engmah ni lovang tih kan ring. Chuvang chuan he khawtlang mipuite leh helai hmuna lo kal khawm tlem te te hian kan theih tawka hmasawnna nun rilru pua ngaihtuahna fim tak nena kan ram, kan hnam, khawtlang hmasawnna tur atana hriatna thinlung fim tak, ngaihtuahna fim tak min pe zel turin i khawngaihna kan rawn ngen e. Chung chu Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen.